Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u, Luka bungruk chang 32na. Tin, in hmangaitute chauh in hmangaih hian lawm enge in hlawh ang? Misualte pawhin an hmangaihtute chu an hmangaih thin asin. Tin, in chunga thate chungah chauh that in chhuah hian lawm enge in hlawh ang? Misualte pawhin chutiang bawkin an ti thin asin. Tin, hmuh leh beisei na hnen chauha thil inpuk tir hian lawm enge in hlawh ang? Misualte pawhin a ngai ve ka hmu leh turin misualte hnenah an puk tir thin. Amaherawhchu, in hmelma te hmangaih ula, an thatna turin ti ula, puk tir rawh u. Na beidawng hauh loin, tichuan in lawmman a tam ang. Chungnung bera fate in ni bawk ang. Ani chuan mi lawmna chang hre lo te leh misualte chu a khawngaih thin. In pa in mi a khawngaih angin mi khawngaih ve rawh u. Pathian i thu kan chhiar te kan za tan malsawm rawh se. Amen. Awle. Mizo Kristian te hianin kan tihsual fo thin a chu. Midangte chunga tha tur hian kan chunga an that hun kan nghak thin hi ni. Bible chuanin nangmahni hma ngaitu, nangmahni lawmtu, inchunga tha te chungah chauh in that hian enge thil tha in tih chuang? Misual te nen enge in danglam na? Misual te pawhin an chunga tha te chungah chuan an tha ve a, an hmuh let leh tur thilah te chuan anni pawn an puk tir ve bawk thin alawm tiin Bible chuan a sawi tlat mai a ni. Awle, thil tha tih tur hre sia ti lo chu a tan sual a ni tih kha Bible ah kan hmu bawk a ni. Chutiang a lo nih takah chuan thil tha ti tur hian chhan leh avang kan zawng dawn a nih chuan he khawvelah hian thil tha a tih theih miah lo mai a ni. Mi tute emaw kan duhsak dawn emaw mite chungah that kan chhuah dawn a, mahse that kan chhuahna chhan tur kan ngaihtuah neuh neuh maw? A kan zawn kan zawn chuan thil tha hi ti lovin mual a liam palh thei tlat mai a ni. He khawvelah hian tute mah hi mitling zo leh mi tha famkim kan awm lo a. Chuvang chuan mi chungah that i duh emaw thil tha tih i duh a nih chuan ti tawp rawh. A nih loh chuan engtikah mah thil tha tih hun tur leh i duhthusam hun tha kha i hmu ngai lo vang. Mahse midangte chunga thil tha ti tur hian thil tha tih chhan tur a chhan leh avang zawng lo a, thil tha tih duh tawp emaw, duhsak tawp emaw, an chunga thil tha tih duh hrim hrim chuan engtik lai pawhin chance kan nei thung a, hun tha a awm thung a ni. Mahse, chu hun tha chu mi tam takin an bawhpelh thin. A chhan chu midangte an chunga that hmasak phawt an nghak thin hi a ni. Hunpui kan thleng dawn, kan hma lawkah hian hunpui kan hmachhawn dawn. He hunah hian luan chhuah i tum a, mi chungah that chhuah i tum a, mahse that chhuah i tumna te kha i laka an that ve phawt i nghak a nih chuan kha ni kha a lo thleng lo palh thei ni. Chuvang chuan midangte i chunga an that hmasak phut lo la. Midangten i lakah an tih hmasak phut lo la. Midang ten an pek hmasak che phut lo la. Tin, khawngaih phu, hmangaih phu, lainat phu zawng suh. A chhan chu, mihring te hi kan sual em a, eng emaw ti kawng tal chuan lainat phu lohna riau, hmangaih phu lohna riau, duhsak phu lohna riau kan nei vek a ni. Mahse, chutih rual chuan midangte nuna thatna hmu thiam, Midangte duhsak ve hrim hrim te hi chuan a chhan leh avang an zawng hran lo. Anmahni nuna thatna awm khan thil tha a tih tir tawp mai ni. Kha thil tha tih duh hrim hrimna thinlung khan anmahni a cho chhuah tawh chuan mi tha zawk, midangte chunga tha, midangten an thlamuanpui leh midangte khai chhuak thin mihring kha a lo chhuak mai thin zawk a lo ni. Bible hian thil hi an ziak chip chiar thei khawp a. Nichina ka Bible chang chhiarah pawh khan chiang tak maiin kan hmu nih kha. Awle, nupa inkarah pawh ni se, hei thil hrang hrang ka rawn sawi ve thin a. Chutah comment hrang hrang kan en hian thenkhat hi chuanin a chang hi chuanin pe chhuaktu zawk kan hreh a ni tih hi a chiang reng mai a ni. Pe chhuak zawktu nih hrehna chhungkua ah chuan chhungkua a hlim thei lo. A thawk tam zawk nih hlauhna chhungkua ah chuan chhungkua a nuam thei lo a ni. Chutiang zel chuan engkim ah hian a hek zawk nih hlau reng reng a, hringnun hmanna te, a thawk tam zawk nih hlauhna hmunah te leh tlawm bik ka niang tih hlauhna hmunah chuan hringnun hi a nuam thei lo a ni. Mahse, a pe chhuak zawktu nih hreh lo, dawng let ve dawn lo mahsela, pe chhuaktu nih tho tho tum te nun hi a hlim thin mai bakah chu chu Kristian tena kan nunpui tur dik tak chu a lo ni ta a ni. A nia lawm, kan chunga tha te, min duhsaktu te leh hausa deuh te hi chu duhsak an awl khawp mai. Mahse, engtik lai mah min ru let ngai reng reng lo tur te, kan chunga tha ngai reng reng lo tur te laka that chuai khawvela thil har ber a ni. Mahse chu tak chu Pathianin a min phut chanchin tha Gospel chu ni si ni. Mihringte hian Pathian hi kan phatsan reng laiin ani chuan amah kan hneih theihna turin Kraws-ah kan tan a lo thi a. Chu nun entawn tur chuan mihringte hi min phut a, min sawm tlat bawk a ni. Amah kan hmangaih ve hma, hmangaihna chang kan hriat ve hmain Pathian hian min hmangaih hmasa tawh zawk a ni. Chutiang bawk chuan Kristian Isua Krista innghatte chuan midangte en hmasa lovin, midangten an pek hmasak nghak lovin anmahni zawk kha a pe chhuaktu nih zawk an tum thin a nih chu. Chu chu lawm chanchin tha dik tak innghahna chu unauah pawh a ni tho. A dawngtu zawk nih tum reng reng te hi mi ropui an ni khat khawp mai. A pe chhuaktu nih tumtute hi a ropui zawk leh a tawp khawkah chuan a chung lama awm zawk an ni duh khawp mai. Khawvela thusawi ropui berte zinga an sawi thin chu John F. Kennedy-ana President atana thlan a nih hlima a thusawi kha a ni a. John F. Kennedy khan President atan thlan a nih hlim khan thu a sawi a, khawvela thusawi lar berte zingah kha a thu theh a chu chhak chhuah kha tun thlengin a la tel ta a ni. Chumi tuma a thil sawi chu hei hi ni. I ramin enge a tihsak theih che tih ai chuan i ram tan enge i tih theih tih lam kha ngaihtuah zawk rawh tih kha John F. Kennedy-ana a chhak chhuah chu ni. A lar em em mai ni. A nihna takah chuan kha John F. Kennedy-a thusawi kha Bible-a innghat, Bible nena inmil thlap a ni. Midangten enge min tihsak theih, enge min khilai theih, enge min present theih, an lak atang hian enge hlawkna ka hmuh theih ang tih ngaihtuah thin te hi chu ngaihtuahna seng reng rengin hun an hmang a, hlawk zawk nih tum reng rengin khawvel hi an thlir a, an hlawk loh chuan an hlim thei lo va, a chan tha zawk an nih loh chuan nun ho nuam an ti lo thin a ni. Mahse, a chan tha zawk nih pawh tum chuang lo, hlawk zawk nih pawh tum chuang lo, a dawngtu zawk nih pawh tum chuang lo, pe chhuaktu tura Lalpana a duan ka ni tih thinlung pua midangte laka luang chhuak thin mite hi Lalpan a lawm te chu an ni thin a ni. Ka sawi nawn leh thin ang, hunpui kan hmachhawn dawn. He hunpuiah hian a dawngtu nih nge i tum? A pe chhuaktu. A pe chhuaktu na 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 chu an ropui zawk thin a ni. Mizoramah hian mak ve ang reng deuh chu ringlo mi kan tih Hindu te an festival an hunpui Diwali a lo thlen lai te heng hunah hi chuan an thil zawrh te hi an ti tlawm thin a. Mahse Mizoram Kristian ramah hi chuan hunpui a lo thlen hian kan thil zawrh te hi a hmaah hian a to mah tlat zel mai nih chu. Hlep u chuak lutuk kan tum a, kan Kristian puite harsa tak tak an rawn bazar ve dawn tih kha kan theihnghilh a, hriat reng kan tum lo a, chuvang chuan hlep u chuakin sumdawna kan kalpui a. Chuvang chuan Kristian te hunpui Krismas te pawh hi a nawm tur angin a nuam thei lo a, chhungkaw tam tak rumna ni, rumna hunpuiah a lo thleng thin a ni. Nangmah avang khan mite an thawveng dawn nge an rum dawn? I duhamna avang khan midang ten he Krismas hi hrehawm an ti dawn nge? I thil phalna vang khan midangten he hunpui hi hlim takin an hmang zawk dawn, ngun takin ngaihtuah rawh. I duh lam lam kha i thlang thei a, i duh lam hawi zawng zawng khan hringnun i hmang thei a ni. He hringnun nawmna chu hringnun tinuamtu mi phakar lo, mahni tan chauh a nung lo, midangte pawh nun kep thiam te hi hringnun tinuamtute an ni. Midangte nun kep thiam, midangte thawh kep thiam, midangte nuam an tihna tur atana he khawvel hman tum tlat mite hi hringnun tinuamtute an ni. I duh phawt chuan hringnun tinuamtute zingah hian i tel ve thei reng a nia. Nimahsela, mi tam tak chuan biakbuk leh biakbuk chhungah te leh Pathian biakna hmunah te thil phal tak, fel tak, Pathian thu awih tak anga lan kan duh a, thlarau mi tak anga lan te kan tum thin. Mahse, thlarau mi tak tak leh thlarau mi tak tak lo lanna hmun chu hlawkna a chan ve lohna tur hmunah pawh pe chhuak thin. Pe let ve ngai lo tur te, ru let ve ngai reng reng lo tur te bulah pawh a ip te zen thuk thin mite hi he khawvela mini hlawh ber ber a ni tlat mai nih chu. Chu chu Bible pawhin a min zirtir kha a lo ni ta a ni. Mahse a tira ka sawi bawk kha kan sawi nawn leh teh ang. A pawi ta ber zawka erawh chu mihring te hi sual tawp kan awm lo. Kan rilruah hian thil tha tih duhna a awm vek a ni. Mahse, ngatinge chu thil tha chu kan tih mai loh thin? A chhan chu maw? Min kan chunga an tih that phawt kan nghak a, midangte kan laka an chet chhuah phawt kan nghak a. Chuvang chuan Lalpan rawngbawlna hun tha min pek te kan chan thin a, kan kal pel a, kha hun kha kan bawh pelh thin a ni. Chuvang chuan midangten i chungah enge an tih theih ngaihtuah lo la, midangte chungah enge i tih theih tih kha ngaihtuah zawk la. Mi i tanpui a, mi chungah thatna i lantir reng reng khan a let leh beisei tawh suh. Tichuan vanah lawmman i nei dawn a ni. He khawvela fakna hlawh zawh i duh chuan mihringte pawhina an fak theih turin mi hausa ten Isua Krista hun laia thawhlawm an thlak ri rui rui ang khan thlak ri ve rui rui rawh. Mahse, vanah sulrul leh tuiek ten an ei chhiat ve theih lohna hmunah i rote i khawl khawm duh a nih chuan hmeithai dere chauh thawhlawm bawma thlak tur nei inthlahrung leh zak chung chunga a thawhlawm te thawhlawm bawma hlantu ang thinlung kha pu la, tichuan vanah lawm i hlawh ve dawn nia. Vanah lawm hlawh ve hi mi zawng zawngin a kan duh kan thlir vek a ni. Mahse awlsam te a vanah chhinchhiah nih theihna hi he hring nunah hian kan hmaah hian a inhung reng thin. Mahse chu hun chu mi tam tak te hian kan bawh pelh daih thin a ni. Awle, i duh chuan i tha thei a, i duh chuan i tha lo thei a ni. Midang i phut lutuk avang khan i hring nuna mi tha i nihna kha vawi tam tak i bawh pelh tih hi ngaihtuah ve thin ang che. Setana hian i thinlunga a rawn dah thin chu, Kha mite kha i laka an that ngai reng reng loh kha, an rel thin che kha, Aw, an tih duh dah tawh thin che kha, an hmuhsit tawh thin che kha, tha reng reng chu that a ngai lo, he mite chungah hian an lakah engmah i dawng hlei nem tih kha Setana i thinlunga a rawn dah thin chu ni. Mahse, Pathian Thlarau Thianghlim chuan zawi tein a aw nem tak chuan i beng bulah khan a rawn chhem che a, i mihringpui te chungah hian that chhuah rawh. Nangmahni chunga tha te chauh chunga that inchhuah hian enge hnem hnana awm? Misual te pawhin an ti ve thei asin tiin Thlarau Thianghlim chuan i thinlung chhungah khan hna thawkin a rawn hrilh ru se se che ni. Awle, midangte i chunga an that hun hi nghak suh. Engtikah mah a thleng lo palh thei. Chuvang chuan kha i nghah tlatna khan mi tha i nihna tur a dal thei a nia. Chuvang chuan mi tha i nih duh chuan nghak suh. Nghak khawthlai suh. Tunah khan Lalpa tan Lalpa hmingin pen chhuak la. Heng mite ber te chungah hian thil tha ti la, i pa vana mi engkim hmu vek tu chuan a lo chhinchhiah dawn chu nia. Vawiin ni hman nuam vek u le. Amen.